Thlah te Lalpa leh Pathian a nih zia te hi ka ngaihtuah thin a, ka chungah hian a lang nasa mang aw ka ti thin a maw? Eng emaw chenah hianin tiang kan tu kan fate ho paw'n mian hmangaih tel tel vek a, inhre lo khawpin tumah kan awm lo bawk che a maw? Chuan ka lawm thin a, ka sawi ka sawi thin. Chhungkui khawmna te hian han sawi zauh chang te ka nei ve maw? Sawi sawi a ngai alawm. Nia, hi kan tun hma hun kan thlir let a, a i pa te pawh Pathian rawngbawlin tikhan engmah nei lovin Pathian kohna a tia, tikhan inhmun kha tikhan an han tia, Chuvang chuan a ai ropui zawkin Pathianin mal an sawm leh a, ropui hi ka tia maw ka lawm thin. Hei rinpui te pawh kan han ngaihtuah viau a, pasal an then mahse ti hian hun an kal a ti hian an fan tuai leh a, nuam takin an awm leh a maw a tia ka ka sawi Khi ka nutei te in lak hi ropui ropui tawh sia maw an ni pawh. Ropui tak a ni hi. Aw, ka la han, a chung sang chu ka la han kal lo. Ei la hmu lo maw? Aw, a chung sang ber chu ka la kal lo. Ka kal vel peih thin lo a. An a nuam tawh asin. Kan awm tawh lo vangin i kal tawh lo a ni lo maw? Tia sa chuan tawh. Kan tur vak an awm lo a, Malini nen an awm maw? Umm chho boruak in a zir bawk si lo lawm kan boruak ka inah te rawn leng leh la tawh rawn len te chak awm ka inah te rawn leng leh la a leng ang.